rule pui ton hriat ngai nom rule pui rule lian lutuk ang chi hi kan pi le pu te hun lai tang to khan sei hi om ve reng mai khoming then khata po kan mu boka rule lian tak tak hi an lo mu ve thin po anima na chutianga mu le tong nian sei mi sang sang te ton dan chan chin ron sei kan tum don ani man kum dewa khan hri pho rama pa pakhat ram wakin rule lian tak mak deuh mai mu ani oma he rule mu hi gas bur tia tur vela ya lian ni na soya alu lam chu amak em maya sakai bak nei ang mai hian angong zon om vela hian amul chum mai ani ome ar pa fe pang deuh po hi ani ma na he rule mu hi local news a te po puan ani kha forest lam point man tumina an chui zuya atleng na nu po gas bur tia don hian anim ton te chu ko hel hul maya thing te po abungin apila khok veng wong mai ni nan soyani enge mo chen an chui nuwa a nu hi to pringot mai ani ome puchal lian ram wakin tung tlang le sajep ko in vina lui I wa lui bula hetiang deuh hi a moto boka rai ruang muna thil ritlut tlut mai a hria a thlo na ri ni ten hredeu bok thina en tura avakal chuan rule lian pui mai awa muta ani arong sen le hring deuh a in polania alu tu sajulu ang deuh hi ania alu atanga tong khat vela chuan sawa ang deuh hian thlik thlidir hi aton tuna anei sung mai boka tumi tanga hlam khat don vela chuan sakor ang mai hian tuang sei pui sen thur mai hi atak savei lama a oi nuang ni in a sei akal san dei awangin apumina hmulawa a enchin po hlam enge muzat atlina ring ani mual vom lampanin atleng ani ati in ka hria mu thiang lo muai ngain atong tai na sat pha hle ani pulian ko khan MNF poyamin athil hriat a hril chon a soi thina e pa hian a bu poina chua to a chim tui puya son pa fa pakhat le a khono tin rulian puyan mu chung chang hrechiang turin akal chilani oma pa fa te chun chim tui puya len denga tuya lian deuh hleka ni ome atia len an deng chho kha luilai hian thing tuluang lian takemo anti kha a cheta hrut maya chutian en lai chuan le tui lian ton zong a chho zong in hleuh chho ta buan mai ani oma rul lian pui mai lo ni reng maya tumi te pa fa chuan an rap rualin a hmu na man ti hle ani chim tui pui ali pakhat lian tak mai tui tam lai chuan lungan vom kai lei theilo khopa zaw oma tumi chaka khop pakhat atang chuan alang chiang thei viau mai boka sum silian pui ronin lar te po an hmu thin ani ome rum khat chu khuwa chuan khono tin rul lian pui mai chumi li vela chuan an hmua an en huai mai ni chu rul chuli lian taka chuan a in kham kai zo lek ani an ti a changin thingkung chen hian a ding ur maya aluni sai na ron em fu chuan a tlewat zel ani an ti bok ei hi a khono ta an hmu ani chim tui puya tho tuna tui pui feri thanglam dewa son chang khachuwa somnga vel khan sei ha khu ami aizola om thin wa bei duak hei ti ni in ka hria a hming kha ina soi thina om boka sangha an man tumin hemilai hi an zo chawa an kalna ral le lam chulung pui hmun deuh ni in chulung puya chuan rul lian deuh mai in bang liam an hmu thu a soya alu lam khalui kam dai lunga a in bang liam to chung khan a mei lam sei tak luya ala in chia the ani fit somruk chu atling nge yang ati ani murlen khuwa mi pakhatin rul lian mak tak mai akap to boka tun hnuan upa hruai sei po ngai thak tur a om he pa hi sachanga ramwa kania chutia sachanga ngoi renga thingkunga thut lai chuan a sir lama hian thom aron oma thom siam tur ron lang che chu makati hle mai rul lian tak alu arpa ang maya chuang ang reng deuh nei ngo mai hi aron lang hlol maya angong vel oma hian arpa ang hian fep anei sung mai boka rul chuan aron hlowa ani chuan hlau tak chungin a en reng maya aron hmu chuan aron bei mayang tia hlau thong bok si chuan akap ta dur mai ani a han ka chuan tal rita rum maya
thing tuai ban puam tia te hi atal bung rem rum mai ani ani chuan en zui ngam lovin a hosana angai tha thei thlot lova barmalama te in thoi tha hualang chi aniang chu ti tir te in a han kalani ome ama hi aladam nge ani thang zaliana paite tong pai deuh hian a soi ve thin boka an khop asal tha pakhat hi barmalama aramwa ka zong rual thom hingodur tak thim khup mai chuan a hria a thing kung ho chu chhura rual patling engemaw zat pomalian te hi an ni hloma nisa po hlut hlei theilo khopa bit le dur tha ani chutia zong mu tuma ve lai chuan abul lok thing lian taka chuan rul lian em mai hi aloin kham chho zu maya alulamin thingzar lian tak sang takami voi thum azial to chung khan among lam khale alein zial nuk mai ni ati chupa chuan ka en lovin rang takena hosan ta ringota midang bula po soilok ngam lovin an phunji puithiam hnena hual himna anei tirte te a asoi ngam chawani helai hena kalngam to lawa saphai ani lo mo katia ani chuan saphai te chuan that ngun lutuka asa athau asiak te po an du ema saphai ni se chuan an lom ngot zokang atia man koma khan khotlang lama khuan soya om to boka zol nuam khomi te soi ka hriat ani nupa in thlama an riaka zana chuan lo lulama tangin thil hrui an hria a saken ni ringin an pa chu asilai siam chop nen torchlight nen aloin ral ring ve ran maya aron hnai zela an thlama tanga hnai ang reng taka ron thlen po chuan a chhak lama hrui om tel tho box sia thlam bul le chhak lama a rualin a hrui zel tina ani mele sakei thom anga ti vak lo ani oma thlam kong khar kewin light in ava chhunta a an thlam atangal halo te a chuan rul lian em mai ava chhun fu ta ni a hrui kha atleng ri lo ni a ati hrol ni om tak hi pong zut hian akal ruak mai ni atia alu ka hmulo na nga ataksa tang chuan bong lian tak po adol ol sam khopang atia riak ngam lovin an ho ring ngotani athlang lama ser tok kung le ser thlum kung pathum ngot chu anek thla niang rek ngot khopina pilatai khok hlok ani ome van ngaya tuna republic veng lai om hian barman om lai an khobul kol ho khopa khata rul lian local thin anti asei boka hei hi chu an doi thiamina ko thinani fit som ruk aina sei dai angati sum li vel ani ati boka hei hi ama poina hmuto a rul tak ka poina zol ram huai khan aron mangnge nianga ama kharul angin aron lang zok ni ang ti ka thathiam lo atia arong chu sakhirong ang lampang hian ya a orle beka hian a hring dal hian thil uai oma hei hi zana eng thei ani atia zana ral khata a ompo dumde eng ang hian a eng vu zel ani atia he rul hi andam lo poin anin thoi na berani Vietnam a khuan hetiang rul lian hi soyam nei ve anni chuan bong ral bul eaters antimaya fit somriat aya sei te anni thei ni nan soi Vietnam war lai khan American military photographer pakhatin helicopter atangin sona nei nalama atha lak fu a om ani oma hi ma serol fima pek lu in aron chuak ve tamia lawa thup bawani Smithsonian hian an nei ni nan soi e pa hian Vietnamese hawa zot kuala anni hian hetiang rul lian hi an pi le pute atanga an lo hriat dai to thuan soya acha lampo fit level te an ni thini nan soyani South America khuan anaconda ang deuh heng green anaconda aya lian dai dum deuh ren run domidera an ti chi a om bokina an soya Amazon velan namol ho chuan an shem emani chuan Guatemala khuan hetiang rul lian tho El Diablo an ti om bok ni nan soya hei hi tum khat American Black Ops team te point an muto ani bong ei lai an hmungeng he in an soi heng te hi rul tak thil nung pakhat pathianin adu taka siam nge nianga ram huai te nena in kung kai na nei nge nianga an ma ni ram huai te rul angaron in lan zok ni ang le
kan thing ki arum ola kan thil ton mak tak mai chanchin hi kan lo la soi ngai mi lewa ma se amak maya thian ta hriat ve tan kan sei ve te ang man deuh to sang kha jakwa samko pasaria khan tuna kan biak in luat lai UPC veng lai biak in tu thing zain kan hatlang na samai thina ti chuan ni kha chu thing zai tur thing kit le turun upatai thua manen chuan ni som pathum thakat sang kha jakwa samko pasari tho tan ni in kan fe chuak le ta sakai se lia chuan kan thing ki tur hual sa enin kan kalta ma se kan thing hual sa chu alo korong tlat maya aki tlak lo wangin adang kan zonga athang loka chuan ngia kung mar thazat mai lian thatak barrel tiat lai mai tur re alo ding zuak maya khai heta lo kal ro heta hingyo kung thadau mai ka moe lo kal ro atia athian pa po lo kal thoya ti chuan kan chek chanta voi li voi nga kan cheka har kan thut chan tia chuan le an ron room chanta an room ta hum maya an room dan chu tun la chuan in tin deuh thoa TV kan neya ram safim kan entry na henga sakai in sual an rooma an sahau in room khum ang mai hiani an rooma achang in mihring chiao ni om tak hian an ti bok thin ti chuan kan chek zela an room ring tuala athian pa chuan inge muni le atia kariu ru chuan ram huai ho an niang ti karing maya ka hlo ma wangin ai ke tur mai mo enge mai ni chu ka ti san maya kan hlau der si lawa ti chuan aler buka chuan khoi rau ang bai hian an han ri tamum maya ei lo te chuan kan ki na kwa tak mai chuan an ron room le ta hum maya ringzat jathian an ruma aler buka chuan an chho le an ron chuk le thina voi li voi nga an chuk chawa keini lain enga ma kan ngai du si lawa ma se kan thing ki alian hle mai sia keini lain tha lavin kan chek thuk tual ve boka ti chuan van sang lama an chho le ta van sang bo ru ka chuan thona thok ri rum ang mai hian tin som mun ang vel zawa hian an thok kola an ri hum maya ma se van sang lama po ri om thei hek lo le an lo chuk le aler buka bok chuan an ri le ta vut maya ti chuan kan che na kwa tak mai chuan an ron room le ta hum maya keini la chuan athinga len ma wangin kan kit chu thei mai bik si lawa ei to kan room nu chuan van sang chuan an chho le achang chuan khopui ri dur ang mai te hian a hriata kan chola van sang ri rum mai te chuan thira van sang lama te chuan thona thok ang ma an thok ri rum mai te chuan ram huai ho thil ti thei ve zele an chet vel dan te chu mak kan ti maya ti chuan kan thing ki le ra bok chuan an ron ri thale ta kan thing ki na chuan an ron room thale thina van sang lama po voi li voi nga vel la an chuka an chho nuwa chuan kan thing ki chu thu don ta au tur maya atluta ruai maya keinin kan ho khum zui ta chia ma ti chuan an thok bo zo ta ani khai kan thing ki chu ho tu nei alo ni hi mole tia ase kan pathian Isu Krista fa te kan ya wang le Isu ming kan puta wangin kan ngama kan hnia kan hlau lo ani thing ki tu te kan la dam ve patai thua ma kum som sari mi ni in tuna lan mol venga khosame ka kei achu tu upathan huai hi kum som ruk panga ni in lan ram thar venga ka khosame ani ram huai na soisa em ni ang mihring tamjok te hi chuan thil mak zong le hriata mu tum reng hian kan hun kan mangra le moti to hi kan ni thian ho in kom na reng po pakhatin ram huai ati to chuan mit meng bial kokin tom choi le lau ru tak chungin kan beng kan chi thu thina thil dangin hmun a chang to ngai lo tuna kan soi tur po hi chutiang deuh tho chu ani ama ka dilang nge in a meng po thop le lamin ka ziak mai nge tin he thu po hi ama min hril nge ani usang vela khobel kho ni in ama him zopa chuan palei tling pol takani ram wachal tak ni in sa po za chuang lai lo ka ve to nge ama hi pachak ve tok takani ti chu savom ne nan in bei dan a soi tang hian a hriat mai ome asilai tlela wanga savom in lo bei chu chem phor man to hek lo asilai chuan savom chu a hol bet ran mai ni oma
akhai hetilam chu du tok photang ka tui lutuk don le tu na ka soi tur hi nikum sang ni le som pathum December thla me thil thleng kha ani ama soi angin kan soi me nge voi tamram pil ril tak taka wakin kalau riak ve fo to a ram hoi thom hi chu hre fo thin mai la ngu tak chu kala mulem lo nikum December thla khan kan khopia deuh dam pui ngo kan ti mai thin voi duai lo kalau ram wa na thin le karam hria chian ema chuan zan niam molek riak turin ka chuaka dam pui lui chu zo in thil thek le fui jiek chu chome atan ka khea chutia kor ka zo lai chuan thom dang dai deuh mai ka hreta zong ani ringin chu thom achanga mi hring tong ang tak mai chu ka in ring ran kalo ngak ran maya ma se in chung dung vela chuan thom chu are mak maya ngai that lo ne em po nei lovin kal zai ka rel le maya chutia korte ka zo chho chu sanghal nu thar lam tak tak chu alo pher veng wung maya ka phuril ru khop maya re kher po ngai don lo hi ka tiril ru neu newa thom dim tak le ka mai in ring ranin ka chho zela ral hla dewa sanghal in nor nge kri po ka hrazau zawa ka kal zela ka chak lo ka thom ka hriat chuan min ti phuril ru hle mai anguk ria tangpo chuan sumruk ai chuan ate lo hrim hrim ti chu ka hre mai sana ka ena dar thum lo ri to a chuti chuan zoi muang akalin ka pan nai hret hreta korte atanga pen hle ka ngai dona wang chuan karok sai chuan min ti buai thei dona ka hriata wangin kora da ri mai chu tha in ka hria chutia ka silai ka tun nuwa karok sai ka ngat chia chu ka mit sula ni ko hrelwin ka om ngal ka har le chuan khuwa polo thim vek to ka taksa chuan na ema pasil thu maya kalu hi a haina na em mai boka theile win ka tos lai chu kala chuaka sana kan en chuan dar ru kalo pel to a dinakal mai ka tuma ka thei ozong lo mai chuta ka chhaklo ka chuan zo la om ti ka hriata wangin chulai hmun zan han tum toy ngot ai chuan ti in zoi muang ka tol chowa eng tin tin emo ka thleng ve maya ka thei angin thingtang ka form khoma mei ka chema ka pia deuh chu lo ri le sat sat thina ka han chun kuala ma se eng ma phei chu ka mulem lo a hnu dewa chuan a lo ri le a ka mai in ringin ka han chun le a saku he lo ni a hon thei rual ka ni lo awangin ka kap du lem lo wa reilo te ka mut hnu chuan in lam pan zai ka rel ve ta a han tho mai ka tuma ka thei ozong lo mai ka lu chu na em a ka ding thei lo ka tong traya kal le ka tuma zoi muangin ka kal ve theya watrian chuak ma ni la chu tiang te teu chuan kala sot mo le maya ni dang dar kar khat lek ka kal thin na chuan chundar nia khuwa ka lu thei rama in ka thlena ka hliam an han en chuan mihring soi sak ngei ka nian ringa ka hmui hi ka mit chu hnek duk chur ang mai hian a vung duk chur maya ka benga tangin thia chuak boka ka chi phi chut hrep ang mai hian a duk luk maya ka ngong le ka tukhum hi an em maya a hnu ni hni na vela ka fa ten an han en fial le chuan enga mu chen ka lum ti hriat tak hian chulai vela chuan thi seng lo bu nei nuai maya ma se ka har lai kha chuan ka om na ngai a ka om reng si chu mai ba ka lum turin khatiang kor te zala khan kan ti lui ani ngot lo chuan lum ngai na om lo hrim hrimma mihring hnu hma le mi lo chan rung na tur hmun rem chang a om lo bawk amak ti bak sei tu ka hrelo ani mikhual maksak mizoram chim lampanga kho pakhata sarkar na thoka kanopui nen chau kanom lai ania khomong ping le khokel til ve tak mai lani in zan ni om na khuwa anga in chhal an nia ma se in zan hi em chu an la thleng lo deuh awme kan in om na hi khok ton tir lam ni in tle minawa fal dewa no parek chawa khusa kan ni boka mikhuala chia tha hi kan thleng thei fu maya aizol lama ka thian te la mel thria tron jin te pon mundang pan lovin in nga nan ber biron mang chot thin reng ani November thalai hol tai khat kan na thona atanga ka ho chu kan nui mikhual kan nei tur thu min lo hrila khunge kan mikhual tur chu katia bel le eng i lo zuar ania zanri ei ma chu kan zuar kol le photange atia a chuak le lok ani kha atia abung ro ni ngai tur iptere ute a ron bok kan thutleng sira da chu ka munga la karil ru te chuan kan mikhual tur chu a khot saka ol sam hmel hle mai bung ru reng apai tlem mai katia zanri ei hun to hian kan mikhual tur chu aron ho a ama chu palian lampang
pawalai vel mel pu muimul buk tak mit meng khur thuk tak nei mel changrat mai hi ania asam buk tak chu atuak pheu phewa korfual bal mel tak ha in ke korlian lep lup deuh mai hi a ha boka votlep sil parabuna thilian angreng tak hi a orkwal rum mai boka khochak sumdong ho in thuam dan ni miang ka ti maya khochak lama tang ron chuk ti hriat tak mai hian ami zo tong man te reng reng chu apai em maya a soero kan hrevek thawa tong apai dewe ti mai lo chu abung resort tur ron ken ho bel le engemaw thil dang a ken ho chu thutleng sira chuan ada khom rui maya ai bron ken chu uluk takina phela a chung chu a hai ruk ruka chuta uluk takina sui bok thale thlapa kei chuan ip chunga chuan enge om ka hre hau lova a thom hak thak ani ka ring ringota a tong tlem hle a tong a pai bok nen han ti pui thiam po ka pei lova zanria kan ei kham chuan naktu ko bung razur tur en kwal pa in kho hi kan fang mai mayange atia ai bron ken chu ala a chuak ta ngala kan nu nen po chuan then omdam lo pitar kanin kan leng chuaka kan in hi afal dewa omani awangin kan then om tenen po hian kanin hnai lem lo in kan ho chuan kan mi khwal pa chu ala ron ho lova kan nu chu amu ngala kei chu kan hathil vel boi pui pa in kan mi khwal pa lo ho hun chu ka ngak ta a han mut san ngot khathil ti chin hek lo kan mi khwala mai chu a hoi hai lo reuh mange aron thlen zana ngai na aron hot lai ngal ringot chu ania ka ti ril ru rau rawa kanin kota pen thom ka hriat rual chuan ka hoi chuak ngala kongkha ron in hong ngalin kan mi khwal pa chu ron lut ngala a hmel chu adur khup maya thinrim le lung oi lo hmel hi apuin ka hretlat boka ei chuan kan khua chu enge angiti nuami ti em tin ka zota bung deuh hmut hian nuame in hral har deuh ani atia zan in chu khoi lama ngei han kala ka ti le ta zela ami khwal zokin in nei tu zok min mai za om lo taka a han om vel chu ka tei thei thak lo ka du chuan zanina po hian ka pe chuak ngal wang thei ti ka in hria a zan khatna nga in ala om le ta ngal khothung vel ka han fang kwale ka tia in khothleng hi a rem em maya kan bel bul chik dewe ka tia duain garon ho harta ani atile maya kamudona chuata khani munna tur lawin siam mai ro ka tia mutur chuan ka lu san ngala kan upui chu lo lamu hil lova kan mi khwal pa thom chu kan ngai changa a re vung mai amut na siam thom po kan hre chuang lo bangsula kan puan zar kar atang chuan ka wa bi dek te ka min rok te hi lo tung mai mayange thanglam tuk ver the eng in ron chun lu zona chuan a thua ai bron ken chu hai mola a phun le sup thina a kho sajia chu makka tiang reng hle mai ip chunga tang chuan thi ni om tak thil mum dian pui in thil khatla thi a phor chuaka a om zona a kut ni a chelin a lek kanga a phun mol maya ka ngai dan chuan an hnam sa khawa an pathian biak ve dan an pui thuna pakhat ani ka ring deuh maya a ngoi thuta ron le hoi thutin kan room lam chu ron mel takur maya min hmu chuan ka hrathi a lo na a chun chuak chuan lamin ka chuak phei tange a kan mi khwala chuan chik zet le uluk lutuk mai hian mit khap lek lo hian min lo en kar maya pona ka va zun zo hnu chuan imu hil theina nge mut buak pani ti deuh em ni ti in ka zot der zaya mut hil hi ka har sata kalamu lo mai ani atia mit khap lek lo chuan min mel run maya a om dan le hoi hervel chuan ka omati nuam lo tul mai a chanchin engma kan hre bok si lo kho thaklama chuan doi thiam an tam lutuk an ti thin te chu kan hre ve a ama hi doi thiam chu ani ve mai angem ti po hriat vani su pindana kalu don thleng chuan min le eng zui char ani ti ka mi chira tang chuan ka hmu theia kan nu chu khuma alo meng kar maya kain thol lut ve ngala kan upui bula chuan tun tum kan mi khwal zet chu adan dang hle mai patong tam lo le mutlem takani don hi ka tirengota kan upui chuan engma soilo ka oma aluron kata reilo te amu hil ve mai poka keiro ka muta chuak ve thei hlek lo mai kan mi khwal pa kho sajia chuan engemoti takin ngai that lo na min nei tira mi mel ngun dan em te atong tlem dan te biak masak lo chuan atong du me lova ka biak poina rul tok choi min changa aip khai chunga chuan enge omang a doi song bol na thil vel nge ada anga
a thom hno zawk eng wangin nge zana len chuah dawn khan a ip kha ken tel kher zawna tam tak chu ka ril rual rawn lut zut mai a bet lo zat chuan muthil ka tum ve ta nge a zan mutlem lutuk hi chuan atu kan hathaw hi a hre awmin ani nom em thin si a kowar ma deuh chuan ka zun chuak chuan min ti hara ka tho chuak chu kan mi khwal pa mut na siam chu ka hmu a ama ero awm lo thung ain thiar ani ka ringa a ip khai chu kan melh kuala ka hmu hau lo pawna chun zung turin ka chuaka chuti lai chuan khuwa var tan to a ka zun lai tak chuan khaw chhung lama tangin kan mi khwal pa a ip khai nen a ron chhuk chu ka hmu a ani pawh chuan min ron hmu ve ngal bawk a a dan ngai te bokin kabula ron thlen chuan a mit menga thip le pe khop mai iwa tho ma om ve ni zan la mi mu tha thei meu na nge ka tia jing bo ruak kan hi vel mai ani ti ringotin min changa in chunga alu zui ngala ka thina rimin min za lo hi ka ti em maya tuk thuana ei zwa mun dang thlen in tur a zon nge angai to ang tuk thuan kan nei lai chuan eng chen nge cha mi tum tin ka zot phong maya min mel run maya voina ka bel vel hi ka zuar le anga naktuwa chuan khothren omlam to so ka phang ve tong chu atia kan nu chu enga muti riau hian a omanam lo mel viau le ngala cho kan ei mol lai chuan tlang aw ron aw ri kan hria kan khotlang aw chuan mithi kan nei thu a ron puang alo nia choi kham chuan rang takin mithi in lam pan tur chuan ka chuak ngala kan mithi chu kan kho chhuwa lama om tun kum tir lama nu parek chawa ron pem thar ni in an nu jok chu han bor som le natlok po om hlek lovin azan mutui lai chu apumaron nawak maya rei tuar lovin achat thazui ngal mai ani ome atira chuan a pasal chu anu pui that tuarin hlel kai berania ma se nu pui taksa chuan soisak na le kuthlang na hnu ma mu tur om mi alo chutia hnekin chuan a tuar a anu pui boral thut mai chu hrathiam thei lova a tuar na hle zawk ani si a pasal soidan chuan khochak laman om laia anu pui nen hin in mel hriat an nia tuna anu pui thita hi a hma chuan an khodoi thiam nu pui ni thina ma se anu pui chuan a pasalin doi thil vel a hmandana hriat chian tak nu chuan tha atilo hle a midang te har sat na sut kian nan le tran pui nan mang talo chuan mi nen ti chhawng le a thalo lam zawng hlirin a doi thiam na chu a hmang sual ta thina an om na khuwa a chung ko pakhat phei chu a doi awang chuan an thi mang pha vek ani chumi hnuwa tang phei chuan a pasal chu a hlo hian a hlau ruta em maya anun na atan ngei po pasal chu a hlo om thei to tlat ti a hria fan la nei lova amala nu mel tha le tlon tlai thazat mai alo ni bok nen pasal nei lai rang po hian du tu le ngai zong tu a hai cham ngai lo chung jinga chuan kei po ka tel ve ani kan khuwa chuan doi mangan tam hle a then te chu fel tak mi te tran pui nan le mi har sat na chin fel sak zonga an doi mang po an om ve tho ma se tam jok chuan mi nun ti chiat nan le an mi huat zong te be nan an mang ta thina kan khuwa chu a ruk chuan a hre om kan tingoi ngoi hlomani tlai kha chu kan kot zola thing tu tur ka lain an doi thiam nu pui tuna kan pui ni ta hian trap zoi chungin min ron pana lo duin lo ngai zong ru ve le maila pasal pom lai ne ni miaw wangin ka du na ta chu them pon kala tilang chen ngai lo hrimani ma se nu fing tak na chuan ka hoi har le om da na tangin ama ka du ani ti chu a hra thian dai to zo ka lo nia kabula chuan a pasal bula om ngam to lo thu le kei chu tlan bo pui mai turin min ron som tok mai hi lo nia parol ve mai ka lo ni bok nen chutia ma zokin tlan bo pui ta na min ron som ta chu aru ka kalau du na le ngai zon ruk na ta chu apuak ke zowa mi te min ngai dan tur po ka ngai tu boi vel lo azan la chuan ka thom no tlem kengin kan khuwa chu kan chhuwa san ta a ani ero chuan in alu ngam to miau lo awangin a hak lai bak chu eng ma kena nei lo ti chuan kum tir lam khan he khuwa hian kan ron in beng bel ve a tuman kan chanchin hre ve ta lo chu kan nu patan po a thoven thlak zok hle a khomi te an tha in an tlom ngai em a in hriat angin hei in hun po tha tak min pe a kan upui khan chuk tu hon kom thlanga hian a siam boka har sat na eng ma kan to lem lo awangin kan nu pa po chu kan hlim dun hle ani ma se hei ni zan kan mut to nu jing lampang ani zok to ma ome kanin hnuai thom ri le hrut thin chuan min ti hara
zandanga po kan in hnuaiah chuan thawm chu kan hre fawa kan ran vul te ho hi an riak thina thawm enge ma chu an nei fo thina ni ma se ni zana ka thawm hriat kha chu kan ran vul te thawm zong ani hau lo ti ka hretlat ani a zoi viau na a phun bul thawm ka hretlat atin ni ma se rei lo te a thawm chu a re a kanu pui mutui lai chu a ran rum tran ve ta thunga a pumna ati em a rei po ka boi som ma in ti hian min boral san tamai ani ti in ngui nge chung chuan min hril ta hloma ke chuan kho chak lam le doi thil vel i han soi ta ka chuan tuna hian kho chak lam mi bel zuara sum dong chu mi khwal kan nei me ka sin palian lampang tong tle mang reng takania a kho sak dan hi amak ka tir viau thin nge asin ti in kan mi khwal pa chung chang vel chu ka sei ve ta veka mi thita pasal chuan ama nge yani don chu sum dong lem ron changin anu pui chu ron zu ani don chu adoi mangin aron ti hlumani hi ati muta a mel chu mu hreom khopin a dur khup maya thinrim na sa takin a tuam ani ti hai ruan ani lo nilengin kan na thona chuan ka oma mithi kan neya wangin ka tho pui then khata chu na non kal lawa kan na thok bang in ka thleng chu kan upui chuan rong alo bol mola kan mi khwal pa mel ero mu tur om lo zana po chuan kan mi khwal chu aron le ta hlek lo maya azin choi khama chuak kha mu zui tur om lovina bo ngal wang mai ani kar khat nuwa chuan khonu ho fe ron holamin mi ruang chato tak si khur chaka mau munan mu thu an ron soya si thlang lama chuan bel thil dang lo let rum mai boka kan mi khwal pa ruang ngei ani ka ring hal me mai ani sai na be ni an ring fur loma ke ro chuan mi thita pasal kha kalo hra chuak wang thunga a thin rim mel le anu pui sun mel kha ka mi thla hian chiang takin ka hotel tlatani kum thar lama chuan kan puten aizol lama min transfer hlau maya kum som don chu alo liam ve le tarang mai enge mongai to ka ril ru ka kom chang hian kum tam takkal ta kha kan mi khol maksak tak kha ka hra chuak le wong thin ani zan ti bayom jiak tu leisi pa furlai ti taka ru amal chu atla phur renga zan do ro po ati vot ru mai ani zan chu athim ema thia thowu buk reng mai boka kol chu adi zo renga akha to kinga rile rum thina kol phe eng zuan choi kara chuan chhum le wak tol dul te wan lama chhum dum in vial tup mai chu alang le zuan joi thin boka khom dan chu thile wak tur ang mai hian ain mung me ni na fiata angai thathlak lo le ani thim hlimte ma ni se kanom sam lo mawang chuan then om loka khor ina po kal pe lewin ka khoma chuan kain thol fel der to maya muchung chuan then oma ko har khuang re bek chu ka ngai thave renga engwang hetien oklum du hial nge mo ani chule ti in khuang rik bek na chan chu ka ngai tu newa nile fel tak le dom tak ni mai khan ka lo thin sia an soidan chuan abial pa na thena aril runain oklum tamai ni anti mai sia alai na tom hle in ka sia mangai na po hi kan lovin lak na thlei om thin hle mai ti ka chu ka ngai tu mai boka ka lo mu hil ani che kang chu ka han har chuan zan chu lo re thiap to a ko har khuang ri po hria tur om to lo ruwa chuwa la tla deuh phur rang thawa kol phe de zor kara arikal le ru thin te le hi thori vuk mai thin te lo chu thom hriat tur om to lo ani ka mutna atang chuan ka thau chu ka chung te po chuan lo mu re thiap to a light an lo off vek to awang chuan athim hle maya ka phone chu met engin toilet lam chu ka pan phei ta a chung te mu hil thori suk le banga sana in khai check let lo chu chung lama po thom dang hriat tur om to lo ani electric chu on tumin switch chu kan met fikara ma se eng thei chuang lo karan om le to lo ani don hi ti in toilet chu pan u to moila ona chu ka chak deuh thlata kong khar lam chu ka pan le ta zoka pon bo rok che lo vot win tu baya athim em mai boka kol phe zoi rang chuan mit ati vai muma min mol tu om nge ni anga vatle ma se varanda chuan ka ding deuh vunga fe chuak ta thut ni om takin lu tum chuan kain hervut mana chuti lai tak chuan kol phe enga chuan kan ga reisa chuan mi tuemo muthan hian kain theta tlat maya ka phone deng chuan kan chun nia la ai en thui lo box sia
in chunga lutin tos lai chu kala chuaka garage wial chu kan en kwal da upu pupa ma se tu ma mu turan om der si lawa kamit vai vel mai nei chu ka ring le ta ma se thil lo thleng mai tur om hian ka hre deuh tlat aniang enge ka bei sei tlat po ka hre chuang si lawa ka lai chu ka hmet thima ngoi rang chuan veranda chuan ka ding le ta rei po ka din ma chuan garage lama bok chuan thil enga mul deuh hruk hi ka hre ta lai chuan ka chhun thuaya tungai ni khata khan engai ti ron chuak thoi ro khata om kan phal lo ania ati satli angota ma se chana reng ka dong si lawa garage lam chu ka pan phei ta tham thama ka bei sei angin eng ma ka hmulawa om chu om se ka hmu mai hau om si lawa kom chu nuam lo tran ta viau mai le mala ru mai ron tlak le tak phur awang chuan lu le mai ka tum mana ma se ni china thom lu hruk ka hriat che mai bok kha ka hrele ta thut maya chu thom chu motor chung chu ni tlatin ka hria ka lai chuan ka chhun ngal wata ka thil hmu chu ka rin le bei sei phak ba ka ni nimin no ka kan vui liam zo tak kan then om nula ngei mai chuan mai dang bem le mit khur tla kuam to chung hian driver seat a thui min lo en ve rang mai lo ni kan motor hi 800 Maruti ania chu ta zet chuan ka phuchiang kher rei po en ngam lovin in chung lama chung ka tlan lut ta ngala ka thil hmu chu ka rap le ong khar chu ka kal soka ka khuma muin chelo chang lovin ken lu khup ta tlat maya ka thil hmu chu ka hlau ma ka mit vai mai nge atak tak ti po ka chiang ngam lo ka teril chu khu dera rei fe kain khu nu chuan ngam lo chuan kain hong ta de ka eng ma ka hmu thei chuang lo in ti pachangin ka phone chu ka hmet eng lui sha ma ka mun na sir lo ka chuan then om nula chuan fuizen or huang chuan min lo le en reng mai ani chu a tre ta chiang maya ka thoma chuan ka chung ta pon lo har ta hloma kar lo a khwa po chu war zui ve ta pokani a hun lai kha chuan mu mang ti bakin ka soi ngai lo ani enula hi a thing huwa hian soi no anga hle ama hring tu apa ngei koin a mu ani awarap thak kapi chu mai le atak sa then khat lai vel chu apil na sa in thisen po chuak tam hle ama lo chu biak thei lovin om reng bok si kan mang angin man mo takin hospital lam chu kan pan ta ngal chu kani hetia kapi in liam chan takhi engem kong zong ngai tu chuan anui zat thak let ling hian thei ome ma se khati unconscious om lai kha chuan nui chu zalem wak lo ani kapi chuan reng sana om kan du te te chung chu tlo tumin auto rickshaw manga rickshaw pu chuan fiam thu dewin kapi hna chuan kapi kanam deuh phut to sia accident pui mai thei chania ati chu lau thongin rickshaw po ti ding man to lovin atlan chaklai atang chuan azuang chuak ta phut mai ani chu kapi hi rickshaw hian a hma kum dai to alo chil to nge ewang pakhat a lau thong hma viau po ani theia ma se ke chuan zuru ya rin lo thei zia kha hrekarin azuan chu chan chu tu hril le hrampa ka ngai lo ani tar chak to box si lo chu ti engma ngai tu lo azuang chuak thut chu kong oi lai tak lo ni in kong thlang thui fe chu lum ji ta ani a hmuna biak thei lovin awm hala kapi chu ka lein tle chu rickshaw pu kher chu han chu ti sok po ka nap le ma se ani fem thu mai te kapin alo la lung run viau to a thi pha thel chu ani sia ke tu pa le zel in lo lak rung run ve le zel chin lul lo we ka tia en sum ta sam zo kani ti chuan ICU ata kan om nga la an thian thar tur te nat na chi sanga na tak te mi par lai lo om bokani hospital han thlen chuan ril ru po jang khai ve de le kani kapi chu kar lo a ron ji om ve thuaya an en mai chuan dat mel bur takania alang chin zong chu an tuam war lu maya ma se chutia alang chin bak chu na dang em lo nei lo lawani kapi mut na sir ding lama chuan putar kum som ruk chung lamma to tur ngar lam that lo awanga taksa jeng che thei lo hi alet ve ngat boka aveilam sira chuan pitar upa ve to tak mai asma awangin amu ve reng boka midang po chu na tak ve kan nia an ha dam thlak lo hle mai ni kan sira pitar te chu jing lam dar thum chho vela hian a tho ha chu zual je in oxygen pe ka lo ngai je thina lo ni
khong ai thak hle ani chumi tuk jing da thung vela po chuan adan pa ngai tein a tho ha chu ram zual le ta hle maya chu tiang huna chuan thawm a rin du bik mawang chuan tu ma reng reng kan mu hil to lowa pitar chu kan thlir thap lom mai ni nas tu ti po chuan man mo takin oxygen pek na tu to buat sei nga zung zunga ma se ti sual pala nei nge mania a vo fel chau tia chuan a tu ri tawak maya chu vele nas chu man mo takin engma sei chuang bok si lo chuan a tlan chuak le ngal vut mai sia chu tian nas ber man mo taka tlan chu tak thuk sia chuan eini midang ho chu kan phok lekin a hlo omani kan ringa in sa seng tum chuan kan phu ve ta suau maya le kan sir chi amu putar zeng ber chu rang mang kheng a roin per tho zuka thom hno point bel man lo chuan a eng lo the nol chuan a lim chuak a sata berani chu pitar te thoha ber po chu om pui tu tlangwal chuan a pom loka man hmo bak leng chuan a tlan chu pui ve dor boka chu tiang hun ral muang lawa chuan na po a sei hlei thei lo ani bere a om viawani dam tu kal khom kan nim viawa thi chu hlo om ani thil om sia kan fiat chuan kan nui na sa hlom ngang mai khatia kan tlan chuak sung mai kha uat dangami te point sia in an lo tlan chuak ve hlom bok si a putar zeng saruak ngal ngata ding uai hnuang chuan loma hlo bik te asin darui na theory te po min ti kha chuak rum niamole